A hmasain kan video hmasa lam kha kan lo en chuan he tlangval fel tak mai hi kan tar lang a, amaherawh chu he tlangval ina a va tanpui kha chu tuna inkhawih rawn kan buaipui luai luai KFC opposite a thil thleng khami kha chu a ni chiah lo tih kan han hre hnuhnawh leh a, kan han chhiar lai pawh khan a veng hming leh a han sawi vel kha tlemin a inmil lo deuhin ka hria. Amaherawh chu keini zin vei vak kan ni a, kan zin vei vah laiin breaking news a lo awm a, Kan channel lo subscribe te tan han update ve hram hram kan duhna lamah khan he tlangval hi Facebook lamah a lo post ve bawk nen mi kut tuar lo tanpui a, ngaihsan awm em em mai a chu chu han tarlan hram kan han duh bawk avang khan kan han tarlang a, mi a va tanpui a kha chu dawt a ni liam lo amaherawh chu thil thleng a zawk a kha tuna kan buaipui lai mek nen hi chuan a inang lo deuh a, chu chu comment lamah te pawn lo sawi fiah sap sap a kan han en chiang deuh a a lo ni bawk a. Chuvang chuan a siam thatna video ka han sawi hmasa phawt a. Amaherawh chu he tlangval zual zual thil tih erawh hi chu a ngaihsan awm ka ti a, han pho chhuah ngei kha tha ngei a ka hriat si vangin anmahni lampang te pawhin ngaih lo lamah an ngai lo tur a ngai ta ila, kha thil thleng incident ah kha lo inang lo deuh a ni mai a, amaherawh chu thil tih hi chu mi kut tuar a va tanpui tho a ni tih erawh kha chu tarlan tul ngei a ka hriat avangin ah min lo hrethiam se ngaih lo lamah lo ngai lo turin ka han ngen hmasa phawt a ni e. Hun engemaw ti lai khan hmeichhe pakhat Mizoramah a rawn viral deuh hak a, chu chu amah hi a ni a. Viral dan chu kan sawi lo nga, tichuan a reh leh deuh vang vang a, a kha tawkin boruak a rawn nei ve leh deuh hak thin a. A changin thu tha tak tak a rawn sawi a, a changin a rawn lam a, a changin a rawn zai bawk a. A rawn viral vek vek chuan a viral na thei khawp mai a, a che na thei viau mai bawk a. Hei Mizoah chuanin hmeichhe pawl te an awm a, hmeichhe insuihkhawm pawl te, Tin, chutiang lampang lo deuh eng pawl pawl emaw te pawh an awm a, chungah chuan kan Mizo tlema hmel tihem theih leh nungchang mawi lo chu an zu inzilh thin in ka hria. Ani hi chu chutiang chu a la tawng chiah lo pawh a ni maithei a, sawi tuh angin a chang chuan a rawn tha viau zel a. Chung karah chuanin Mizo hmeichhe dang thenkhat ho aia danglam ve na chu a sexy zawng hianin a awm lutuk lo a, amah hi an hmu sexy lo nge ka hre lo a, ka sawi awmzia zawkah chuan an insaw vak ang chi lang tep tep ka ti ang chi kha a ti lutuk ngai lo a. Ama awm awm hian a awm ve tawp a, ama lam lam hian a lam ve tawp a, ama zai zai hian a zai ve tawp a, chutiang chu a ni a. Amaherawh chu chutiang chu a ni reng thei dawn em tih kha ka ngaihtuahna a rawn awm a, he thlalak hi an lo hmu a, he thlalakah hi chuanin ama awm awm a awm ni lovin hei mite hmuha va mawi tur leh va it awm tur va in post kha a ni ve tan ta a ni. Hetiang ang hmeichhia, ti lah tawngkam a mawi lo ngam ka hre lova, hetiang ang hmeichhia hi an tawpna chutiang hi ni duh khawp mai a, a chhan chu, Social media kan khawih hian views te lo tam a, react tu ten tam hian kan goal berah chu mi min lo en tu tam neih belh zel kha ni ta a ni. Chumi tur chuan hmeichhe tan chuan an hmanrua tha em em mai chu an taksa hi ni tlat mai a. Chuvang chuan hei pawh hi a rei ve tawh khawp mai a rawn viral atangin marawh chu a taksa in show off zawng leh khatiang ang zawng chuan a lang lutuk lo a, a lam te chu lam lo lan ta se he thlalak takah erawh hi chuanin tlemin a rawn in show ve tan deuh ta. Chuvang chuanin entu mipuiten in bawl thiam viau chuanin engtikah emaw chuan a dang pawh i hmu vek thei mai ang a tih ngaihtuahna te kha lo awm a ni. Amaherawh chu harh fim that lai chuan a tih hi ka ring lo va, tlema a han nih ve deuh phalh hianin a ti mai ngem aw tih ngaihtuahna a awm a, kha tawk hian a rawn viral leh thin a, engpawh ni se a ruk hian a zalen ang reng riau mai a, tin han zalen loh na tur ngawtin dan han bawh chhiat a ni emaw ah zu hauh ri ngawt na tur kha a nei lutuk lo te pawh a ni mai thei a, chuvang chuanin. Hei hi chu a kha tawk hian boruak hi siam a siam mai a, engtikah emaw chuanin Mizo mipa te lawm tur tak thil hi chu a ti chhuak ngei ang a tih ngaihtuahna te ka nei a, hma lam hun zelah eng nge hriat a ni lova. A ruk hian youtuber leh content siam thin ho hian an thlir thup a, a kha tawk hian chanchin hi an va ti ve leh zauh thin a, tih tur hi lo awm ve leh zauh thin bawk a. Engpawh nise kan lo ngaichang ang chu tih mai a ngai nei keini siam thin tan pawh. Kei pawn a tun ṭuma ka rawn tih chhan a chu he thlalak vang hi ni deuh ve. He thlalak hi kan en vang vang chuan tlemin thla lampang rawng kai deuh kha a ni deuh ta niin ka hria. A ni lo pawh an ti maithei mahse keimah hmuh danah chuan a ni deuh ṭan a ni. Tun hma video dang leh reels dang te chu tiang ang hi ni ngai chiah lo va. Ama awm awm hian a awm tawp a, amaherawh chu hei chu tlemin a in post dan leh a lan dan zawng zawngah hian thla lampang rawng kai kha a rawn dai ve hlek ṭan niin a lang a. A rawn dai chho zel ang em ka hre lo le. Awle tun tumah hianin thluak exercise pathum kan rawn ti dawn a, tuna kan rawn tih tur hi regular deuha i lo ti thin a nih chuanin i thluak tan hanin a tha dawn a ni. A hmasa berah chuan helai kan hmu ang hianin colour chi hrang hrang inziak kan hmu a, amaherawh chu heng colour inziak te hi a inziak ang ni lovin a colour ang zawk hianin i sawi chat chat a ngai dawn a ni. Entir nan yellow inti siin yellow tih khi a senin a lo awm maithei a. Chutah chuanin yellow ti lovin a sen a lo awm chuan red ti tiang a teng khanin a lo awm apiang kha a rawnga kha i sawi dik zel theih chuanin i thluak a chak hle dawn tihna a ni. Awle tunah a let zawngin kan ti leng a, i sawi dik leh vek thei em tih kha lo try leng che. Awle pahnihna chuan helai hianin box kan hmu a a lai takah hian sawmpakua kan hmu a tichuan sawmpakua atang atang hianin one two three four tiin a indawt danin han zawng hmu zung zung ta la second sawmthum chhunga one atanga 25 thleng a indawt dana i zawng hmu hman vek anih chuanin i thluak leh i mit a chak hle dawn tihna a ni. Awle tawp berah chuanin helai kan hmuh ang hianin ding lama mi hi ok sign an ti a, vei lama mi hi peace sign an ti bawk a, kan thiam vek a. A lehpekah chuan i ding lam zawk khan peace sign i siam ang a, i vei lam zawk khan ok sign i siam ang a, tiang khan i thlak thleng i thlak thleng ang a. Buai miah lova vawi nga i thlak thleng theih chuanin i thluak a chak tha hle dawn tihna a ni. Awle khang exercise hi ka lo ti thin a, kan thluak leh kan mit leh kan chezia leh kan taksa engkima hi a inpui tawn vel vek tur a ni a. Mi tam tak chuan kan thluak kan hman that lo vangin kan taksa chu control tur khanin thluak hianin information a pe zung zung thei tawh thin lo a. Chuvang chuan tuna kan exercise rawn tih ho kha i tih than chuan i mit leh i taksa leh i thluak a kha tang rual ang a, chu chuan rilru chak takah a siam thei dawn che a ni.